ole ngai thatu te chibai le ve kule man lai hian lalram pakhata chuan lalvanu hmel tha em mai hi a oma aming chu ilei ni in a hmel thatna wang chuan alar ema mipa tu po a hmel muto tu piang te chu azuna chuan anuwain a hmel thatna chuan alo jem a ngal vek mai thina ni chutiang khopa nula hmel tha ani wang chuan lalvanu ilei ni chuan akal na lama pianga chuan mi mit ala em zela mipa te chu soilo meichia te chenin a hmel mu chu nuam an ti in an thlir ning theimeu lavani chutiang takanula hmel tha ani wang chuan lalvanu ilei ni chuan rim tu anga thin ema chung jinga chuan lalva pa hmel thatak mai chu ilei ni chuan lo hmangai ve in an pahnih chuan in nei turin anin buat sai ta a lalvanu ilei ni pasal nei do ni chuan an lalrama mitin te chu an phurin an hlimtlang ema lal in le a chevel zung te chu ropui le moi mai hian an chei moi veka chuti lai chuan lalvanu chu apindana chuan chia hlonula te chuan uluk takin an lo chei moi ve meka nula pakhat chuan lalvanu ivan moin ivan hmel thate reng em ti in lalvanu ilei ni chu a han faka pakhatang le po chuan nangma ang reng a hmel tha le nal hi khowela hian anung ve po in ka ring lavani alo ti ve le a lalvanu ilei ni chuan kalom lutuke nangni hian min chei moi atin ni hi alo ti a chuti lai chuan lalvanu ilei ni pasal tur lalfapa chuan lal in chu aron thleng ve to a chu chia hlonula pakhat chuan tukvera tanga zukmu in chu thu chu lalvanu ilei ni chu a han shila lalfapa aron thleng to ti alo ria chuan lalvanu ilei ni chu a phur ema tuna chuan kalalfapa chu lo thleng ta mo ti in hlim takin alo zuang tor maya ma se vanduai thlak tak mai in chuada chuan atlupal ta hlau maya atluk na lama chuan a hmai a chu khem pal le ta ngala lalvanu chu dar thlang ma dingin a hmel chu a han ena a hmai khem a mu chuan a ril runa in amang ang ta ema engtin nge mokati ta kang le ka hmai hi a ser ngei do na ni hi ati a chia hlonula pakhat chuan lalvanu apoi tham lutuk hle nem enga ma ngai du chu ti in alo nema lalvanu ilei ni chuan engtin nge ka ngai poimo lo theite lulang ni vo in hi pasal ka nei tur ni ti nang hian I theng hil taim ni hetiang te chuan kalang moi lo zo vek mai do na chin apoi kavan ti tak em o kalalfapa chau chuan kalungai na hi min hnem theyang ti asoin lalfapa chu hmu tumin apin dana tang chuan atlan chuak ta ngala lalfapa chuan ilei ni alo hmu rual chuan lalvanu ilein imai mi kha engthil nge ni ti in alo zon ngala ilei ni chuan siom ti hmel tak mai hian katluk na lama ka sopala alo khem ta ni hi ati a lalfapa chuan amoi lo hle mai khatiang hmel nen kha chuan nupuya tan ka nei thei lawang che alo ti a chu thu chuan ilei ni thin chu a khein makti in a phudeu zoka lalfapa hnena chuan chutiang chuan ni ti thei lawang ifyam thu mai ni ka ring ti in a han soya lalfapa chuan nilove ka rilru tak ka soya ni tun din huna hi chuan lalvanu hmel thaber in to mia lavania chuwang chuan he in nei na hi kati to pe ti in a soita a chutianga a soi zo rual chuan amarun zui tu mi tenen chuan lalvanu ilei ni te lal in atang chuan an kal chuak ta ngalani lalvanu ilei ni chuan shil haile rilruna em mai hian lalfapa kal liam tur chu a thlir zui vonga lal in atang chuan tlan chuakin wana atlan luta
lal in huan chunga dil kama chuan thingthi in lung che em in a chap ta zoi maya engtin nge ka chunga hian hetiang thil hi alo thlen thei jok le ka hmai zer wang vek hi ni ati a chu huan chu lal chung kwa te chuan hun rei taka jang tua an lo in ro chun thin thil ni in thuruk engemaw hi aneya chulai hmuna chuan feri tereuh te mai te chu chengin lal chung kwa ten har satna an to chang te chuan an lo tran puin an lo buai pui ve thin ani lal panu ile ni lung che taka chaplai po chu chung feri te chuan lo hmu in tran pui an lo tuma feri pakhat chuan lal panu ile ni hna chuan lal panu tereuh te I khongai thlak hle mai I hmai ser chu kan lo ti re sak don che mi niang ti in aron soya feri dang pakhat po chu chulai hmuna chuan ron in lan ve le in eng thile mo chu kan ti sak nge angai du na ni hi ti in aron soi ve le a lal panu ile ni chuan an hna chuan nang ni ho hi tu te nge in ni ka hria chewani kan chung kwa te har satna kan to changa min tran pui thin tu le min veng him thin tu in ni ti ro ti in alo zota feri dang pakhat po chu ron in lan ve le in ile ni hna chuan ke ni po hian kan hria che lom ileng ti in aron soi ve a pakhat le chuan no chen ini lai tang to in mo le ti in aron soi chun zom ve ngala pakhat dang le chuan tuna hian khalal papa wang mai khan ril runa lutukin omdu to chu khatiang mi pa kha chu nei tlak po anilawani chu wang chuan thei hil dai tum to jok ro ti in ile ni chu aron nem ve le a ile ni chuan ma che chu ti maya thei hil thei chu nilawani a chan chu ama kha kalong mangai man tla to lom alo ti a feri te chuan mangai na ani khatiang kha mangai na ani mi a hleinem areng thuwa ani chuan mangai tak takin a mangai ve lo cheti ila the thiam chuang lovem ni mangai let ve tak che ni silang chuan I hmai zer wang mai khan engtin nge in nei na akan sel theite lulang ni tuna chuan a mangai lo jia che chiang takin I she to a chu wang chuan nang po in thengil ve tum to jok ro ti in ile ni hna chuan a soi le ta ni ile ni chuan ole ani le feri te u khongai takin thil engemwa min chantir mai ro u eng thilange o niang min chantir rang ti pa in abul vel chu a han en kwal vela dil kamalunga chuan rulem lo in ziak chu hmu in feri te hna chuan rula chuan chantir turin angen ta ringot mai ani feri pakhat chuan engtin moi ti nilo chutiang chuan kan ti thei lawang alo ti a ile ni chuan ma che khongai in kaduang chuan min ti sak mai ro u keima du thlanna ni lom ti in anni ho chu alo ngen le a feri ho te chu anjil ru buain engtia han ti tur nge an she thiam lo hle maya ma che lal fanu ile ni chuan ti tura anor lui tla wang chuan ama du thlanna nge chuan rula an chantir ta ni ile ni chuan hei hi kumkhu a ka pian hmang tur chu ani to don ti na ni mo ole ka chung kwa te ka thian du tak te le nangni feri ho te pu in va in mang tha ve ku le tuna chuan kakal to phot mayange tia soin chulai mun chu akal san ta ni lal fanu ile ni akal son nuwa chuan feri jinga pakhat chuan keini ho hian engthil nge mo kan lo ti tak mai le rula khan lo chantir lo zo kila thatur ti in a thian ti hna chuan a han soya pakhat dang le chuan engpo ni che hun ipeve phot te ang u mishinga achan le theina turin ti dan tur kong engemo alo she ve mai the asin ti in alo soi ve le a pakhat le chuan engei soi jia chu ti in alo zot wata feri chuan thuruk te thamte mai mole ti in alo changa chuti lai chuan lal fanu ile ni rula lo changta chu atak sa thar nen chuan
ram hnuaiah chuan a tleng zela dil ti reuh te mai hi vathengin chumi bulah chuan a han chawla engtin nge ka zelang o he ram hnuaiah hian ka chiang zel tawh dawn ani chuan engthil nge ka ei ve ta kang le tiin amah chuan a tawng molmola tichuan dil ka malungpui lian vak lo chungah chuan a bawk ta a chutia a han baw hnu rei vak lova chuan ran nung te reuh te mai te chu a chungah chuan an rawn fu ve nghala ileni chu mingil nei tak mai aniangin rula ni hnuah pawh chuan chu ami zia chu ala ban san chuang lova chu wang chuan a chunga rawn fu ran nung te pawh chu tibuai lovin an duang chuan a awm tir ve tawp mai ani chutia alo chul hadam mek lai chuan chulai hmunah chuan tlangval pakhat hi a rawn lang ve hlawl mai a rul chunga ran nung an lo fu far mai a hmuh chuan mak a ti em em a engtin nge chu rul sawn a chungah chuan ran nung te chu a awm tir reng thei zawk le a ti a thawm dim tak mai hian ileni lampan chuan a kal ta tham mai a ileni chuan a thawm chu lo hria in a lo hlau em em a helai hmunah hian tu nge awm ve a ti a chu tlangval chuan mak tih hmel em em mai hian engtin maw rul tawng thei maw a lo ti a ileni chuan engtin nge chu tiang chuan min sawi ngam zawk e taka ka hre thiam le e he kalan dan thar awang hian tu nge ka ni i hre lova ni dawn hi ke hi lalfanu ileni ka ni e a ti a chu tlangval chuan ani maw mahse ilan dan atang hi chuan chu tiang hmel chu i pusi lova ni ani chuan rul lalfanu ini tina niang maw ti in a lo zawta lalfanu ileni chuan o ni e mahse ka sawi awm zia tak zawk chu ke hi rul tak tak ni lovin lalfanu rul a changta ka ni zawk ani keima du thlan na ngein fairy ten rula min chan tir ta ni hi hetiang a awm ka du chan chu ka chunga thil thleng te wanga ka ril runat em wang ani ti a sawiin a chan chin zong zong chu tlangval chu a hrilh ve ta veka ileni chu a han ngawi deuh wangwanga tunah hian engtin nge maw ka awm zel ta kang le tiin lungai hmel tak mai hian a sawi le ta a chu tlangval chuan i du phawt chuan ka bulah i lo cheng ve thei ang a lo ti a ileni chuan mahse nang le i chung te ta na harsat na siam sak cheu chu ke hian ka duh bik lova ni tunah chuan rula ka chan taw wangin i chung te chuan ka bula awm an du in ka ring lova ni a ti a chu tlangval chuan he lalram piah hian ka chen na in chu a awm a kan in chung a lo chen ve in thlahsunga ni chuan kan in pia lok ram hnuaiah chuan buk te reuh te mai hi a awm a chulai hmunah pawh chuan thlamuang takin i cheng thei dawn a lawm a lo ti a chu tianga a han sawi le taka chuan ileni pawh chuan a chawmna chu lawm takin a lo pom ve ta ni tichuan sakawr chungah chuangin chu tlangval nen chuan an kalna tur hmun lampan chuan hmanhmaw takin an tlan ta ni ram hnuaia buk te chu an thlen chuan chu tlangval chuan ileni chu a chungah chuan a han hruai luta a jacket hak lai chu phelin ileni chu a chungah chuan a han mut tira ileni chu a chau tawng khawng tu em awangin tui takin a mu hil ta siai mai ani chumi ni tang chuan chu tlangval Jeffrey a chuan ileni chu buka chuan ni tinin a va tlaw thina ileni tan chuan a mutna tur puan dup zawk le ei tur te a rawn ken saka chu tiang taka Jeffrey an a ngai sak awang chuan ileni chu Jeffrey chungah chuan a lawm em em a Jeffrey nang kher ka lo tawng hlo che hi ka van nei te lul em nang hi lo tawng ta lo che ni ila engtin nge ka awm zelang ngai tua pawh ka ngai tua thiam lova ni a ti a Jeffrey a chuan ole keipo in i bula awm hi nuam ka ti lutu ka lawm tunah chuan nang hi ka thian tha ber ini taw chin a lo ti a ileni chuan ole ka lawm lutu ke
keipo in I thian ni chu ka du ve e alo ti a Jeffrey a chuan ole tuna tang chuan kan pahnih hian thian thatak kan ni zel to du nia ti in alo soi ve le a ti chuan Jeffrey a le Elaine chuan an ni tin hun chu hlim takin an hmang dun thina ram hnuai hmun hrang hranga te kal dunin luya te po an cheng dun thin boka Elaine chuan nuama ti in a hlim ve ta em a Jeffrey hnena chuan Jeffrey I chunga hian kalawm tak zet ani hetiang reng hian a hma in kala hlim ngai mia lawani ati a Jeffrey a chuan keipo mole alo ti ve vata an pahnih chuan hlim taka ti dunin an tuina le an nuam ti zawng te an in hril tona an hlim dun thin awang chuan ni te chu ral zung mai hian an hrit thin ani tum khat chu Jeffrey a chuan phenglawng hi ron phor chhuakin mawi tak mai hian a tum ta hlar mai a Elaine chuan Jeffrey avan mawi te reng Ivan thiam em ve chuan tuna I hlatum kha ka hla du ber ani boka sin ti in Jeffrey chu alo faka Jeffrey phenglawng tumri rem chuan alu te chu alo bu ve ngata Elaine hlim hmel nung sar mai chuan Jeffrey thinlung po chu a hnei in phenglawng tumpa chuan Elaine chu muhnom ti em mai hian a thlir dau ve mai boka ni Jeffrey a chuan Elaine hnena chuan khatiang khan hlim rengang cheo Elaine hlim taka om reng hi nang hian I phu ani ati a chuti lai chuan Elaine chu ran nung chi hrang te chuan lo thlo hualin a then te chu a taksa te chuan an lo vu a Jeffrey a chu ama hlat deuh taka chuan a thu dai ani ti a hria chuan Elaine chuan enge a chan ti in Jeffrey chu a han zota Jeffrey a chuan ibula omran nung ti kha ka ngai na vela vatin ni ti in alo changa Elaine chuan ani mo ani chuan ke anglal fanu in heng ran nung te ka ngai na tlat mai hi makitivia wang chu ti ro ti in a han zota Jeffrey a chuan ai ti love ini na zong te hi ke chuan tha ka ti in soizel na tur che ka shilawani alo ti a chu thu chu a han hria chuan Elaine chu a hlimin ama chu engine tok sot mai te hian a in hria a Jeffrey chu a han en chuan alungai hmelin thil engemaw ve nei ni om tak mai hian alanga Jeffrey bula chuan tleng phein engwanga lungai hmel em mai nge ni chu a han zota Jeffrey a chuan kandal ram chunga hian mi zual rual te anum meka zana te mi in te rokin mi te hlau le thlabar in an siam thin ani ati a Elaine chuan animo a hlo om hle mai alo ti a Jeffrey a chuan hemi chungchanga hian ti thei nei ve ila katingot mai ti in a han soi le a Elaine chuan ni huai chen tak in yang ti hi ka ring tlat ani itan hun tha alo in her chhuwa kani pho chuan chung chuwa hmang te chu be tur le mi te veng him turin huai chen takin I pen chhuwa ngam nge yang chuan ke hian itan tangkai na te ka nei ve ni pho chuan itan kom reng ani ti hi ishireng don nia alo ti a an pani chuan chutiang ani tin hun an han man dun thin ta ka chuan an lo in hre chiang zual tela an in ngai na zual tial mai bokani zan kha chu Elaine chu tui taka muthilai chuan ram hnuaya a chen na buk te kongka chu aronin honga chu thoma chuan Elaine po chu lo har ve ngalin mi tu emo in chunga chuan an ron pen ru da nei ti a hriat vele chuan alo bi ru ngal fata reilo te a chuan mi pa hlir mi engemaw zat hi in chunga chuan ron lut khomin thil engemaw hi an soi ho ta a an zinga pakhat chuan helai hmuna hian mi tu ma anum lo boka chu wangin thil engkim engma hlo nei lovin kan soi thei don ani hi man zana kan ruah man na hmasa kha chu
sipai ho ten ni ron hu ta ka wang khan kan ti hlotling thei ta si lawa chu wang chuan tun chuma hi chuan kan hlotling ngei to turani ang ati a pakhat dang le chuan tun chuma hi chuan lal kan man na tur konga kan ruwa man na hi chu a hlotling to nge yang ti in aron soi ve le a an thu soi zong chu ile ni chuan alo she ve ka an ni ho so Jeffrey ana soi siwa mang rual ho te chu an ni nge yang ti in alo ngai to a an thu soi zong te chu shiat vek tumin ngun le zwa zokin alo ngai thlakar maya an ho tu pa ni om tak mai chuan tun chuma hi chuan ti swal engma ka du to mia lawanya o nak tu khi kan hau sak na tur ni chu ani to nge yang ti in phur mel tak mai hian a han soi chun zom le a chumi nuwa chuan suam hang rual ho te chu ile ni tumna buk te tang chuan an kal chuak le ta ni an kal chua fel ve le chuan ile ni po chu abiruk na tang chuan lo chuak ve in athil ria te chuan ati chi aina sa ema athu ria te chu Jeffrey ne na silve van du hle ma sela Jeffrey che na mun chu a shiat lawa wangin jing ko war hun alo ngak ta top mayani atuk jinga Jeffrey a alo thlen ve le chuan Jeffrey kaukia chuan tleng chho ngalin Jeffrey ne na chuan suam mang rual te a che na huna an local thu chu alo shil ngala Jeffrey a chuan a fiam thu mai emo alo ti a ile ni chuan ni lo Jeffrey ka fiam thu ni mi alawanya o ni zana khan helai huna hian localin thil tam tak an soi lai ka sia ani ti in Jeffrey ne na chuan ama zana thil thleng zong te a thil mu le sia zong te chu a silve ta veka Jeffrey a chuan ani mo ani chuan helai hun hi kan chua san ngal wat angai ani tite iman mo te ang ati a ile ni chu ai te a chuan da lutin chulai ina tang chuan akal chua pui ta ni ile ni chuan Jeffrey ne na chuan Jeffrey khoila yang nge min kalpui tuma ti in a han zo ta Jeffrey a chuan ngoi rengin akal pui zela an lal rama ko thler pakata chuan an kalta a chuta chuan ile ni chu Jeffrey ipte tang chuan alo dak chuak ve de ka an ma luka chuan chu lal rama lal in ro pui tak mai chu awa muta a Jeffrey ne na chuan Jeffrey so chu lal in ani lom ni so ta su chuan ke ni hi chu kan lu ve theilawang ati a Jeffrey a chuan engwang in nge kan theilawang ke ma in nge ya chuan ka lut ve thei don lovem ni chu dikem ti in Jeffrey chuan alo changa ile ni chuan in mo lal papa ini ti na em ni enga tinge chu min shil lo ti in makti mer tak mai hian alo zota Jeffrey a chuan nang po in tu nge ka ni min zot ngai bik chuang hlei nem ti in alo chang ol sam e ta ti chuan Jeffrey le ile ni chu lal in chunga chuan an lu ta a Jeffrey chu anu le pa te omna chuan akal ngala Jeffrey a chuan anu le pa ne na chuan kanu kapa tu na chuan suam mang te ne theidan tur chu ka she chuak to mai the ani ti in a han soya anu chuan makti mel tak mai hian suam mang te ne theidan tur mo ti in rang takin alo zot wata apa po chuan tu den mo ke mani hian mo ti in angai na sia lo mel tak mai hian alo zot ve boka Jeffrey a chuan ai te chang chuan ile ni rula lo chang ta chu a han phor chuaka rul an han hu ve le chuan Jeffrey nu le pa chu an lo che deu chota ile ni chuan chibai ule ti in Jeffrey nu le pa te lal te nu pa chu chibai a han buka thil om dan chu anu le pa chuan makan ti in an chi thiam lo hle ni ti Jeffrey a chuan sia in anu le pa ne na chuan ile na chan chin zong chu a soi ve ta veka thil om zia te a soi zo nuwa chuan ile ni chu anu ne na chuan a han pe a
lal nu chuan ile ni chu akuta lo lak pa chuan lal fanu rula lo changta mu ati a lal po chuan ole ani chuan tuna chuan athu choite chu lo ngai thatu ila a tha ang lal fanu ilen ithil mule sia te chu min han sil ve te le ati a ile ni chuan suam hang ten lal in rok an tum dan te lal man an tum dan zong zong te chu a soi ta veka lal chuan animu tuna chuan kan in jin ngal wat angai ti na ni chu sipai ho te in jing turin kan sil ngal turani kan lom hle mai ilen izara kan lal in hi kan hum him pha thei do na ni hi ati a chumi zana chuan suam hang rual ho te chu lal ina chuan an ron lu rutange ya an ho tu pa ber chuan lal pindan chu azong hala ma che lal omna tur ni a jin lal pindan chu a han hon chuan chulai mun chu alo ruwa khwai maya makati in asil hai hle a abula pindan dang pakhat chu a han hon le chuan chulai hmuna chuan lal chu alo ding rana lal chuan suam mang ho tu pa ber hne na chuan helai hmuna hian ka om zo kani lal in hi azaw ema chu wangin pindan sang sanga hian ka om lor thina lom ijwa manna kalau titlol palti na niang mo ti in suam mang hne na chuan alo soya suam mang ho tu pa chuan thinrim tak mai hian nang hi kaman ngei don che ni atita chur maya chu vele chuan lal chuan veng tu te chu akau ve ta hala mit khap kar le ka chuan veng tu te chu pindana chuan an ron tlan khom hala thil engkim mai chuan suam mang ho tu pa chu a thungin asil hai em a hei hi enge omzia ni ta le engtin nge kan thil tumte in lo hriat vek thei zawk ti in thinrim le makdi takin asoya veng tu te chuan suam mang ho tu pa chu manin an phuar beta a lal chuan a hnena chuan tun hi top na hun tur chu ni e tun china chuan suam mang tu mai in kalal rama mi puite hi anti thaile to turani lawang ati a chuti lai chuan lal ina pindan danga chuan Jeffrey a chuan suam mang chen khate chu alo be ve me ka ile ni po chu chuata ada thla a Jeffrey le suam mang te anin be lai chuan ile ni chu alo mang angin Jeffrey a chuan hlia matwa rang ti a hlau ma ma che rul ani to wang chuan thil engkim mai chu chiang takin a mu ve thei to si lawa chu wang chuan Jeffrey a chan pui ngai na po chu a shelawa ni an mani chu chiang takin mu thei lo ma chela ile ni chuan an thoma tang chuan Jeffrey le suam mang te chu anin be na sa hle ani ti a she theya Jeffrey chu angai to ma Jeffrey khongei om I tha em ti in a han awa suam mang pakhat chuan ile ni chu lo mu in rul mo helai hmuna tang hian kalbo van ro ti pa in ile ni chu ti na tumin apan ta a chu vele chuan Jeffrey chuan alo zui ve ngal wata suam mang pa in ile ni awaman tur chu wabo in suam mang pa nen chuan na sa takin anin beile ta a Jeffrey a chuan hliam tuarin chuada chuan atluta a ile ni chuan Jeffrey engwangin nge hetiang hiani ti enga tinge kata na inun na hlante itumai ni ti in alo zota Jeffrey a chuan nang hi ruli ni emo lal fanu po ni la katan hian mi poimo tak mai ini sin kamhangai che ni eleng ti in eleni hna chuan asoita a chutianga Jeffrey an amhangai thu a han zoi chua vele chuan lal fanu ileni chunga doi chu hli alo omin lal fanua mishing pa ngaya aron chang le ta a chuti lai chuan suam mang pani te chuan ron be tumin an ron pan me ka ileni chuan chua tangu nam hla chu charin suam mang te chu alo be le ta ama chungu nam vai thiam tak mai ania wangin chung suam mang pani te chu olsam te in ane thei ta ni lal fa pa bu chu alo tho chuak vele thei to a ilenin suam mang te ane ti a han sha chuan
makati em Ileni mishinga alo chang le ta chuan amak ti na le alom na ati zual hle bokani ti chuan suam mang rual ho zong zong te chu man khomin tanina an khung ta veka an ma ni ti thabar em tu te suam mang rual te man an ni ta ka wang chuan chulal ram chu an hlim em nena an chan chu hlim takin an loma chumi nuwa chuan lalfanu ileni po chu an lal ram lama chuan akir vele ta a lal in a han thlen chuan anu le pa te le mitin mai chuan hlim takin an lo loma chia lo nula pakhat chuan lalfanu tun china chuan min kalchan mia to lo turin thu min tiam turani alo ti a lalfanu chuan engtika ma ka kalchan le to ngai lawang cheu ti ka tiame ti in hlim takin alo changa an zawai mai chuan an hlim tlang ta em chumi hnuwa chuan lalfa pa Jeffrey a chu lalfanu ileni telal rama chuan lokalin nupuya tan aron som ta a ileni chuan lom takin a som na chu alo poma ti chuan an pani chuan hlim taka in nein an dam chung hun chu hlim takin an mang dun ta zelani